Lalpan thil ropui takte min tihsak a, kan lawm hle a ni. Chuan helaiah hian hei Psalm number 51na thu hi kan chhiar leh lawk ang e. Psalm number 51na chang sawm thu chauh hi kan chhiar ang e. Aw Pathian, keimahah hian thinlung thianghlim tak siam la, ka kawchhungah hian thlarau dik tak siam thar leh ang che. Lalpan a thu thianghlim kan chhiar te kan za tan mal min sawm sak rawh se. Hei helai Psalm number 51 na kan chhiar ah hian i Davida thinlung hi a zawr hneh hle niin ka hria a, a ril a thinlung zawng zawng innghahna leh beiseina a beiseina leh A thinlung zawng zawng innghahna chu Pathian a ni tih hi a hre chiang hle niin ka hria a. Pathian hnenah thinlung thianghlim leh thlarau dik tak siam thar leh a dil a ni. Keini helai hmuna lo kal ho te pawh hi sual a hliam a, kan awm chang leh kan thlarau nun a chauh chang pawhin kan tih dik loh leh kan tih sual te inbawhbeh tir reng lova thinlung thianghlim leh Thlarau dik siam thar a pe theitu Pathian hnen kan pan a, amah kan hnaih a, a hnenah hian intulut mai tur kan ni tih hi tawi tein ka han sawi ve duh a ni e. Awle hei vawiin nia Chanmari BKHP te hei kan Golden Jubilee min hmanpui tura kan sawmna te min min tihhlawhtlin sak a, vawiin niah hian Hei MBKHP hruaitute tunlai ruahsur leh khawchhe karah kawngte a tha loh kawngte pawh a diak a, kalkawngte hrehawm hle a, chuti chung chung pawh chuan vawiin nia inhmel kan hmu thei hi kan lawm tak zet a. Tin, bial hruaitute eng emaw zatin min rawn telpui thei a, kan lawm tak zet a ni. Tin, kan ES Kan Executive Secretary te, kan bialtu Pastor te leh hei Maranatha lama kan rawngbawlpui te tin tun tun hma chuan Mari BKHP a hruaitu lo ni tawh te leh Senior Adviser lo ni tawh te tuna hmun danga ih lawi ta te vawiin nia kan sawmna te min tihhlawhtlin sak a, inhmel kan hmuh hi kan lawm tak zet a ni tih kha ka han sawi duh a, ih Chanmari BKHP hmingin thinlung takin lawmthu kan hrilh che u a ni. Ih tin hei keimah lam chanchin hi tlem ka han sawi veng a vawiin niah hianin ih hei Chanmari BKHP a lo din tirh atanga hruaitu lo ni tawh te Kan pi te leh kan nu te a tam zawk chuan leilung min chansan tawh a, amaherawh chu vawiin niah hian ih a tlem tlem a zawng ih la dam min la dampui te an awm a, vawiin niah hian chung ho te chuan helai hruai hna te hi thawk sela BKHP an lo kal tawhna te chanchin te pawh Sawi tur te pawh tam tak an neih ngeiin ka ring a, amaherawh chu tunah hian kan kohhrana lawi tawh lo te a tam zawk an ni a, tin kan kohhrana hruaitu hmasa lo awm tawh te chu taksa lamah harsatna te an nei a, kum te a lo upat tawh avangin vawiin niah hian keini BKHP a dintir pawh La hre hre phak lo ho te vawiin niah hian helai hmunah chanvo te kan han nei ve hi a lawmawm em em a, lawmthu ka han sawi duh bawk a. Tin, hei vawiin ni leader hna chelh tur hian Keimah lam ka in en hian harsa ka ti a, a chhan chu taksa hrisel lohna vang hian kohhran hote hmaah te leh mipui hma din te hi harsa hi ka ti em em thin a. Ih amaherawh chu a kumin chu in OB nih kum te pawh a ni ve a, in chance a thleng ve a ni. In thiam emaw thiam lo emaw in din ve a ngai niin a han tih takah chuan ih lawmawm ka ti a, ka lawm em em rualin Keimah lam ka in en hian ka zam em em a ni. Ah, zam leh huphurh taka ka awm laiin ka taksa ah natna in min han tlak buak a, ka ke ka rah sual a kar khat chhung re reng kha pawn chhuak thei miah lovin awm hmun pawh insawn hlei thei lovin ka awm a. Tihian ka ke na te a han zia deuh a, hritlang khawsikin min tlak buak leh a, tihian ka khuh bur bur mai a. Ah helai chanvo te hi ka ko ah awm ve a ni tih ka rilruin a hre reng a, amaherawh chu taksa hrisel lohna leh natna in min han tlak buak chuan ah rilru hian thui hi a ban thei lo a ni, ka ngaihtuahna te hi a buai nuai mai a, hreawm ka ti a, vawiin hun te pawh hi ka hmang thei lo hial ang a tiin ka ngaihtuah a, amaherawh chu hei Jubilee inbuatsaihna tur atana theihtawpin kan Ka rawngbawlpui te leh Celebration Committee te, ka OB pui te theihtawpin an phar buai em em a, chhun leh zan pawh sawi lovin an tal buai a, chuti ang karah pawh chuan ka tel ve thei miah lo mai a, a lehlamah chuan ka inthlahrung hle mai a, amaherawh chu kawng engkimah min min hrethiam a, ka tih ve ngai lovin tihianin min hliah khuh hneh em em a, hei vawiin nia ka kawr hak tur thleng hian ka OB pui ten min ngaihtuah sak a, vawiin niah hian anmahni zarah tihian mawi takin ka lo lang ve thei a, Kohhran ho te leh ka rawngbâwl pui te min tawngtai sakna te chu a hun takah Pathianin a chhang a, hei vawiin niah In hmaah ka lo ding ve thei a ni. Amaherawh chu ka taksa hi a la chak lo a, ka ding te pawh hi ka nghet thei vak lo a. Taksa chak lohna in min han bawm tawh chuan ka nerve lam natna te a lo zual leh zel a tikhan natna ka inthuah ve nasa em em a. Amaherawh chu vawiin niah hian ih han tlan chhiat san ngawt kha rem theiin ka hre si lo a. Engpawh ni se ih Lalpa ropui nan He, ka ding ve ngawt mai ang tiin ka rilru ka insiam a, vawiin nia in hmaah ka lo ding ve thei a ni tih kha a thu hmaah ka han sawi ve duh a ni e. Kan hun te hlanin Pathian hmaah kunin i lo tawngtai ang u. Aw Lalpa, kan Pathian, chungnung ber van ropui a mi, i rawngbâwl tur atan hian mi fel chauh te thlang lova, Mi sual te leh mi tling lo te, mi tlawm zawk te leh Lalpa tlawmkai lo zawk te i thlanna avangin vawiin niah hian kei ngei pawh hi Lalpa i hmaah ka lo ding ve thei a ni. A va ropui em Lalpa lawmthu ka hrilh a che. Vawiin ni kan hun te hi Lalpa hun rei tak atang tawh a kan lo thlir leh kan lo nghahfak ve. Chanmari BKHP tena Golden Jubilee hun kan hmanna tur te chu harsatna leh buaina te awm lova tluang taka kan hman theihna turin i hnenah te kan thlen thin a. Chu kan dilna te chu Lalpa vawiin niah hian a takin a hlawhtlinna min chantir a. Nizan lam atang tawhin Jubilee pualin hun te kan hmang a. Tin Lalpa vawiin niah te pawh hei chawhma lamah Lungphun hawnna te leh Jubilee dar vuakna hun te kan neih a, chumi hnuin i biakbuk thianghlimah i thuchah ngaihthlakna te leh Lalpa programme pawimawh tak tak mai te harsatna leh buaina awm lova kan hman theih avangin kan lawm a, i mi hruaina kan chan zawng zawngah lawmthu kan hrilh a che. Lalpa tun hunah hian hei third session kan tan leh dawn a, He hunah hian Lalpa hei hruaitu lo ni tawh te, chawimawihna hun te leh Lalpa zaipawl rawngbawlna te, solo te leh thusawi te Lalpa tih tur tam tak kan la nei a ni. Heng kan programme zawng zawng te pawh hi i ropui nan nangin hmang ang che. Kan hun zawng zawng leh keimahni i kutah kan rawn inhlan e. Chung chu min chhandamtu Lal Isua Krista hmingin kan dil a che. Amen. Awle tunah chuan kan programme angin kan kal chho mawp mawp tawh mai ang a, ih a hmasa berin zai aw Maranatha zai pawl te zai a rawngbawlna nei turin i lo sawm ang u. Aw Chatuan Lalpa, ropui ber kan Pathian. PKHP Chanmari Unit kum sawmngana Golden Jubilee hmang tura lo kal te zawng zawng kan Lalpa Isua Krista hmingin chibai ka buk che u ni. A mal mal khan ka sawi tawh lo vang a, a mal mal khan an sawi tawh a, inzavaiin Jubilee hmingin chibai ka buk cheu ni. Pathianin awmpuiin malsawm zel chu rawh se. Hei tun tumah hian Jubilee pualin thuchah sawi turin min han ruat a. Thusawitu tur hi pahnih kan ni a, sawi thui vak chi pawh kha ti chuang lo va, marawhchu rilrua Pathian thu lo awm te chu sawi lan kha a rei letuk turah chuan ngai lo ta ila tha awm e. Pathian lehkhabu thianghlim chhiarin i lo ngaithla ang u. Pathian lehkhabu thianghlim kan chhiar tur hi hei Jubilee a nih vangin Jubilee pual deuh zel kha a ni a, kan chhiar tur pawh hi Jubilee chungchang a ni. Leviticus bung 25 chang riat atang khan hetah chang 17 thleng kha i Jubilee chungchang tarlanna kha a ni a. Marawh chu ka chhiar tur tak hi chu Leviticus bung 25 chang kua atang khan ka chhiar anga chang 10 thlengin Pathian lehkhabu thianghlim chhiarin i lo ngaithla ang. Chumi hnu thla sarihna ni 10 ni chuan tawtawrawt ring tak chu in ham vel tir ang a, inremna ni ah chuan in ram zawng zawngah tawtawrawt in ham vel tir tur a ni. Tiin kum 50na chu in lawm ang a, ram chhung zawng zawngah chuta awm zawng zawng hnenah zalena thu in puan tir tur a ni. In tan Jubilee a ni ang a, mitinin mahni ta ngai in ta leh ang, mitin mahni in chhungkhur theuhvah in awm leh ang. Pathian lehkhabu thianghlim kan chhiar te kan za tan Lalpan mal min sawmsak rawh se. Tikhan Pathian thu ka chhiar atangin Pathian thuchah tawi kan ngaithla ang a, kan sawi zawh hian tawngtaina ka nei nga ka hun hman chu ka ti tawp dawn a ni. Hei Jubilee hi Bible-ah A sawituten an sawi ang khan thuthlung hluiah hian hmun thenkhatah hian sawi a ni thin a. Tun tuma kan lak tak hi Leviticus a mi kha a ni a. Hei Bible-ah hianin Jubilee a ti deuh bik a hi hemi kum 50na hi a ti deuh bik kher a tunah hianin hemi Juda ho hianin hemi Jubilee hi Beram ki a Hebrai tawng chuanin Yobel an ti a, Beram ki an ti a, tin Beram ki kum te pawh an ti a ni. Helai tawtawrawt a tih te hi a mithiam ten chhui dan chuanin Beram ki ham a ni te an ti a, tin hemi Beram ki hi i Chi hnia then a ni an ti a, pakhatna chu mipui ham tur, tin pa a dang leh chu puithiamina a ham tur. Hemi Jubilee kum a lo thlen hian, Jubilee a lo thlen hian chung beram ki te chu ham a ni thin a ni. Chutiang deuh chuanin hei Jubilee lawm te hianin dar khuang te hi kan vaw thin a, chu chu a ang deuh hian hriatna hi ka nei a. Tichuanin Beram ki an ham a, tiin he Jubilee hi kum thianghlim a ni a, engmah in ti tur a ni lo, in tan a thianghlim a ni tih a ni. Tichuanin, tiin he Jubilee-ah hian aw ka sawi rei dawn lutuk an sawt kat ange. Jubilee pawimawhna, Hei kan hria, Jubilee pawimawhna ah kan han ngaithla a, tun tumah hianin Juda ho tena Jubilee pawimawh taka an hmanna lai tak kha han sawi tha an ka hria a. Hei anmahni Juda leh Juda inkarah hianin. sal angin an inchhawr thin a ni. Chuvang chuan he Jubilee kum sawmngahna a lo chhuah hianin sal chhuahna a awm thin a ni. Chu chu Zawlna Isai pawh khan a lo sawi chhuak a, chu chu amah Lal Isua ngei pawh khanin Zawlna Isai a ziak kha a chhiar chhuak a nih kha. Tichuanin he sal chhuahna Jubilee a lo nih hianin salte tan zalenna a lo ni thin a ni. Hei tun tumah hianin hei tunah hian Jubilee kan hmang ta a, keimahniah hianin he Jubilee pual hianin kan sal tanna tang hianin kan chhuah a ngai ni tih hi tawi tein kan hrilhfiah duh a ni. BKHP Chanmari Unit chu Pathian kaihhruaina zar kum 50 a lo ni ta a. Hetah kan dintir atanga tun inkarah kan sal tanna zawng zawng atang hianin he Jubilee a lo thlen hianin kan sal tan atanga chhuak ta ila. Chhuah zalentna a ni, lawmna ni a ni tih te pawn kan sawi thei awm e. Chuvang chuan keimahni hian he Jubilee hi rah duhawm tak BKHP huangah te pawn awm chho zel sela tih hi ka duh em em a ni. Chu chu Juda ho ina Jubilee an lawm chhan sal chhuahna te pawh an tih kha a ni ta a ni. Tin dang leh chuanin an thil neih, an ram emaw, thil dang pawh ni se, mi dang ta an nei kha he Jubilee pual hian, Jubilee a lo nih khan a neitu dik tak hnenah an pe let leh thin a ni, tih a ni Bible-ah. Hei hi Israel fate pawh hianin, Juda hote pawh hianin a tak tak hian an practice ang em tih hi mithiamte chuan ngaihdan hi awm thin a ni. Nichina pawimawhna pakhat Saltan chhuahte kha chu a har lo maw? Tikhan sal an nih khan an zalen nghal mai. An salna kha an zalen nghal mai, Jubilee a lo thlen hian. Mahse, thil harsa deuh mai chu a point pahnihna hi a ni ta a ni. Midang ta, ta anga an lo nei tawh maw? Kum 50 Jubilee a lo thlen khan a neitu hnena pek let leh lai taka kha thil harsa tak mai a ni. Tichuanin, Eng chu nge keimahni tana pawimawh tur chu ni ta ang le tih hi ka rilruah hian a awm ta a ni. Tunah hian min neitu Lal Isua Krista a ni a, Krista ta kan ni. Hemi kum 50 chhung hianin Krista ta ni si kha Setana ta pawh kan ni thei tawh a ni. Chuvang chuan Krista ta kan nihna lai taka kha amah hnena inpe let lehin he Jubilee-ah hianin a neitu dik tak Krista ta kan nihnaah kha hian i kir leng u tih hi ka chah duh chu a ni. Lalpa chu fakin awm rawh se. Chuvang chuanin neitu ni lo anga kan awmna Zawng zawng atang khan kir leh ila, a nei min neitu Lal Isua Krista hnenah hian he Jubilee pual hian kir leh ila, kan awmna ngaiah in ta chu in ta ni leh ang a tih khan, kan ta chu Krista hi kan ta a nia, kan Lal a nia, chu chu a hnenah kan awm ang. Mahni chhungkhaw theuh kan awm ang. Min neitu Krista hnenah kan awm leh ang. Tichuan he Jubilee kan lawmnaah hian awmzia a nei dawn ta a ni. Tichuan he Jubilee hi keini BCM Chanmari tan hian malsawmna lo ni zel sela, unit leh unit inkarah te, member inkarah te inhmuhmawhna leh engmaw lo awm pal ni pawn he Jubilee hian reh rawh se. Krista tan hian i kir leh ang u. Chuti lo chuan awmzia a nei dawn lo. Dan ang mai mai kan hmang a nih chuan awmzia a nei dawn lo. Juda ho khan Jubilee hmang turin nghakhlel takin thlir engvang nge kan tih chuan an tan thatna kawl a lo en dawn avangin, sal ten an chhuahna ni a lo en dawn avangin an nghakhlel a, hlimna ni Lalpa pawhin a he Jubilee chu a thianghlim a ni, in urhsun tur a ni a tihna lai tak chu a ni. Vei nih hian sual ngaihdamna te pawh kan pian tir ngai. Kan inhua chu ka ti lo, kan inrem lo pawh ka ti chuang lo. He Jubilee ah hianin eng emaw thu inbat palh leh eng emaw a lo awm ni pawn he Jubilee atang chuanin nun thar a nung turin leh tin kan rawngbawlna kawng hrang hrangah kan chak lohna zawng zawng ta khami sal ata chhuak lehin nun tharin kan nung tawh anga nasa takin Pathian tan hna i thawk thar leh ngu tih hi Chanmari BKCP te ka chah duh chiu a, chumi rual chuan helai lo kal tu rawn chhim tu zawng zawng te pawh ka chah chiu ni tih hi ka sawi duh chu a ni. Kan sawi thei tawk kan za tan Lalpan mal min sawm sak rawh se. I tawngtai ang. Lalpa kan Pathian min hmangaihtu. BKHP Chanmari Unit te kum 50 lai min hruai thlengtu kan Pathian i ni a, kan tana i thatna zawng zawng i hnena lawmthu kan hrilh che a, i hming chu fakin awm rawh se. Lalpa he kum 50 na a lo thleng ta a, hemi piah lama i tana rawn kan bawlna zawng zawngah nun thar neia nangmah chu taka kan nuna lo lal zel theihna turin i Thlarau Thianghlim thil tih theihna min tanpui ang che. Chung chu kan Lalpa Isua Krista hming an rawn dil a che. Amen. Greetings sawi tura program ina a tih kha ka nia, greetings kha ka sawi mai anga thudang chu ka sawi lovang. Tin, a kan chhungkua hian Jubilee chu kan hmang rei ber tawhin ka hria a, inrel tan tir atang khan kan buai ve ngar ngar a, chutiang chuan program te kha a vawi engzat nge ka chhut chhuang aw tih te hi ka rilru a awm a, ka ngaihtuah a, theipa tawpin a Jubilee hi kan hmang a ni. Chutiang chuan a hun kan lo hmang a, vawiinah chuan thu tam ka sawi lovang, greeting sawi tura min sawm ve takah chuan Ka sawi mai dawn a ni. BKHP Chanmari Unit Golden Jubilee a lo thleng hi a lawmawm ka ti a. Vawiinah hian Golden Jubilee hmangtu zawng zawng te chibai ka buk cheu a ni. Tin, ka han sawi duh taka chu he Golden Jubilee kan hman atang hian hnaih zawkin maw Lal Isua rawng hi bawl ila, Lalpa hi hnaih ila tih kha ka sawmin ka chah duh cheu a. Kan inchhungkhurah emaw, kan chhungkua lovah pawh, khawtlangah pawh, Kohhranah Lalpan mawhphurhna min pek te te ah te hian i Jubilee atang hian nasa zawka Lalpa rawngbâwl turin ka sawmin ka chah duh cheu ni. Theipa tawpa kan phak tawkah, kan thei tawkah Lalpa tan, kan at leh Lalpa tan, kan Kohhran tan finna kan lo tih, kan lo thawh ve theihna tur tein kan finna nei ang ang te kha Lalpa tan a sawr chhuak a. Tun Jubilee atanga nasa zawka sum leh paiah te, kan thiam kan finna te, kan remhriatna te nasa zawka insawr chhuak turin ka sawmin ka chah duh cheu ni. Ka lawm e. Thlarau Thianghlim lo kal a, kan tha ti chak ang che. Kan rinna in min hmu tir a, chumi ram nuam tak chu, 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 chumi ram nuam tak chu. Kulh thim chhunga ka awm reng a ni e. Chhuah ka duh a, Kalvari hnen a ni. Khawvela lawmna a king fo, a lawmna pawh a tawp. Kum khaw lawmna dang a awm lo, Lal Isua fak lo zawng. Lal Thlarau nangin i hruai a, Hmalai mi thianghlim pawh. Kei pawh ka banah min kai la, Nun kawngah min hruai rawh. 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 Ram hi kal tlang turin hrehawm tak tak a awm. Nang chak lo thla muan tuin ni, hruaitu chak il ni fo. Nang in mi hruai a piang te, Pathian fate an ni. Kawng ral chi a min hruai ang che, Khawngaihna tha hruiin. Khawngaihna tha hruiin, Khawngaihna tha hruiin, Khawngaihna tha hruiin, Khawngaihna tha hruiin. Ram ro ka kalsan a, nat ram leh hrehawm ram. Kumkhaw-lawmna ah ka kal ang, kumkhaw-lawmna ah chuan. Kumkhaw-lawmna ah chuan, kumkhaw-lawmna ah chuan, kumkhaw-lawmna ah chuan, kumkhaw-lawmna ah chuan. Lalpa ropui ber rawh se. Awle, hei vawiinah BKHP Chanmari Unit kum sawmngana Golden Jubilee hmang tura lo kal zawng zawng te Golden Jubilee chibai ka buk ve leh theuh chu a ni. He hun hmang thei tura hun tha leh damna te min petu kan Lalpa chu fakin awm sela, a hming thianghlim chu chawimawiin awm rawh se. Amen. Vawiinah hian vannei ka inti hle mai a. Hei, vannei ka intih zual deuhna pakhat chu i kumin hi kum sawmnga ka tlin ve na kum a ni a, April niliah khan kum sawmngana ka hmang ve a, i hei ka kum sawmngana kum leh BKHP kum sawmngana a lo inrual hi ka tan chuan thil chhinchhiah tlak theihnghilh thei tawh lo tur leh tin hei hetlaiah i hun hlu tak mai hmang theitu kan lo nih ve na Atang te hian ka tan hian a hlu bik em em a, khalai kha ka hat tar lang ve leh hram a ni. Awle hei vawiinah hianin ih tunah hianin ih kum sangkhat zakua 73 atanga sanghnih 23 kum sawmnga chhunga BKHP Chanmari Unit a hruaitu lo ni tawh te ih Office Bearer leh Senior Adviser a la dam te hnenah hruaitu chawimawina Thuziak hlanna hun kha kan nei dawn a ni a. Office bearer hi nachinah khanin kan secretary khan a report tawh tho nain ka han sawi leng a, 63 an awm a, chuan mi 20 in ropuina ramah min kalsan tawh a, tichuanin senior adviser te hi mi 20 an ni a, 7 in ropuina ramah min hawsan tawh a. Mi 13 an la dam a ni. A vaiin mi 56 te hnenah chawimawina thuziak hi kan hlan dawn a ni. Vawiin hi hun lawmawm tak ni mah se, engemaw zawng tak phei chuanin a khawhar thlak a, i kal ta te ngaih an la hle a, an hming mala han tarlan te pawh hi ka chak a, i amaherawh chu ka tarlang lo mai ang. I BKHP a kan inhman tan tirh atanga i min lo kaihruaitu te i an ngaihawm hle mai a. I ka thinlungah zahna chibai ka buk a, i kan savain BKHP te pawhin i zahna chibai kha kan buk vek in ka ring a, chuanin he hun hmang thei tur hian hei BKHP Celebration Committee khan i ka thiannu ka rawngbawlpui Lalramkimi nen khanin a ruat te kha kan ni a, ani kha vanduai thlak takin i nilai ni-ah khan A ril phir kha paih a ngaih tak avangin tunah hian damdawi inah hun a hmang mek a, ani pawh ka rilru ah awm reng a. Tichuanin he BKHP tana lo thawk tawh tute mi hlu leh mi tangkai tak tak te vawiin nia an awm thei an tel thei tawh lo a ni a. Kan rilru leh kan hriat ve theih chin ami te ho pawh kan rilru ah leh kan mitthla ah te an chamin Kan hre fo thin a, kan theihnghilh thei dawn lo a ni tih kha i vawiinah hian ka han tarlang ve leh bawk a ni. Chuanin hei hruaitu chawimawi tur mai bakah khanin hemi MBKHP atang a lo kal te khatiang sawm bik mi tlem te te hnenah khanin thil pek kha kan pek ve kan duh avang khanin mi kha 60 chuang lai kha kan ni ve dawn a, chuvang chuanin vawi hnihah khan kan then dawn kha a ni a, vawi khat a ka ka koh vek chuanin min ning lutuk hman palh ang a, chuvang chuanin ka duh chinah khan ka ti tawp mai ang a, tah khanin ih a hnu leh ah ih thusawi kar lakah emaw a remchan hunah khanin ih min ko nawn leh turah khanin ka ka ngai a, tiang chuan ka lo inring mai dawn nia. Chuanin. Vawiin nia kan chawimawi tur te hi i thu i min hlan sak tu tur te kha ka duh duh kha ka rawn ko tawp mai dawn chu ni. Tichuanin i tlawm ngai takin hetlai hian in lo chhuak anga min hlan sak zel anga mi sawm velah tuna ka rawn din hian mi 30 vel kha kan hlan phawt anga tah chuanin i mi pakhat khan sawm vel kha min hlan sak anga tichuan midang kha min hlan sak tu tur kha Kan ko leh dawn nia. Tuna kan hlan hmasak ber tur hi i Pi Lian Ropui MBKHP Executive Member khan i min hlan sak thei sela kan lawm hle ang. Kan hlan tur te chu Pi Hming Than Siami An Pi Hming Than Siami hi Secretary hmasa ber kha a ni a, Secretary hi kum nga lo ni tawh a, Assistant Secretary kum thum niin kum riat lai hruaitu hi a lo chelh tawh a ni. Aw kut ben kut ben kha kan uar ve dawn nia. Chuan tunah Pi Buangmawi a dawtah khan Pi Thanṭhuami kha lo inring sela. Pi Buangmawi hi Treasurer hmasa ber a ni a, Treasurer hi kum khat a ni a, Finance Secretary nen kum hnih hruaitu min lo chelh sak tawh bawk a ni. Pi Thanṭhuami Pi Thanṭhuami hi President te, Vice President te, Treasurer te, Finance Secretary te lo ni tawhin kum 14 zet hruaitu hna lo chelh tawh bawk a ni. A dawtah Pi Dozawni hi awm em aw? A a awm lo kha chuanin a kinah inpe thei tur a ngai ila, aiawh te kha an lo intir a nih chuan aiawh te kha an lo lak sak mai sela. Aw a awm lo nih chuan Pi Ngun Meni a dawtah khan Pi Ngun Thai kha lo inring sa sela. Aw Pi Do tunah Pi Dozawni ni chu. Pi Dozawni hi kum nga lai hruaitu hna min lo chelh sak tawh tu ni. Pingun Meni hi President leh Finance Secretary kum hnih lai hruaitu hna min lo chelh sak tawh tu a ni. Pingun tha i a la lo min Aw pi do zawn ni khan la maw? Aw pi do zawn i. Pi ngun tha i kha lo in ring sela. Pi ngun tha i kha la tawh tiraw? Aw pi ke ni tha i. Piki ni Thai hi BKHP ah hian kum 21 lai hruaitu hna lo chelh tawh a ni a, President hi kum 15 zet lo chelh tawh a ni. Ani hi BKHP ah chuan hruaitu nihna chelh rei bertu a ni. Pi Tial Chuangi laksak tur kan awm em aw? Awm loh chuan. Pi Tual Chuangi hi Finance Secretary kum khat lo chel tawh bawk a ni. Pi Vi Lian Hlupuii Pi Vi Lian Hlupuii Mapek in. Pi Vi Lian Hlupui hi kum nga lai hruaitu hna lo chelh tawhtu a ni. Pi A nih kai Pi A nih kai dawtah khan Pi Ngen Tiali kha lo inring sela. Pi Ngen Tiali kha laksaktu kan awm em? Pi Ngen Tiali hi Treasurer kum ruk lo chelh tawhtu a ni. Pi Nikai pawh kha kum ruk tho a ni. Awle, tikhan Pi Lian Ropui kan lawm e. Tunah chuanin thil pek min hman sak tur hian Pi Ngun Meni kan sawm ang. Pi Ngun Meni. Pi Lalsangpuii. Pi Lalsangpui hi Vice President leh President lo chelh tawhin kum hnih BKHP hruaitu a lo ni tawh a ni. Pi Lalchhuan awmi punte kha lo inring sela, a dawtah Pi Biaksiami. Pi Biaksiami kha laksaktu kan awm em aw? Pi Biaksiami hi President leh Vice President te Treasurer te lo ni tawhin kum ruk lai hruaitu a lo ni tawh a ni. Pi Hrangbuangi khan a zui nghal dawn nia. Pi Hrangbuangi hi Vice President te Secretary, Assistant Secretary leh Finance Secretary kum nga Lai hruaitu lo ni tawh a ni. Pi Siamthangi a dawtah Pi Si Sui Iangi kha lo inring sela. Pi Paromi kha pawh kha lo inring lawk sela. Pi Siamthangi hi Kum sarih lai hruaitu a lo ni tawh a, Secretary, Assistant Secretary, Finance Secretary te a lo ni tawh a ni. Pi Si Sui Iangi. Pi Si Sui Iangi dawtah Pi Paromi. Aw khatiang deuh khanin mipui lam hawi khanin thlalak a inthla lan ngei theih nan khan in hawi zel dawn nia. A dawtah Pi H Lalrinliani, Pi Paromi hi Treasurer kum khat min lo chelh sak tawh a ni. PH Lalrinliani. A dawtah Pi Ke Lalremmawii. PS Lalrinliani hi President leh Secretary lo ni tawh thinin kum sawm lai hruaitu lo hna lo chelh tawh a ni. Pi Lalchhuanawmi Punte ani hi Treasurer hi kum sawm lai Lo ni tawh a ni. Pi Ke Lalremmawi kha awm em aw? A awm loh chuan Pi Si Rothangpuii. Aw. Pi Ke Lalremmawi hi Assistant Secretary leh Finance lo ni tawhin kum nga hruaitu a lo ni tawh a ni. Pi Si Rothangpuii a dawtah Pi Ke Ngundoii lo ring se. Pi Si Rothangpuii hi Finance Secretary hi kum 14 zet lo ni tawh a ni. Kum khat a tih hi a. Pi Ke Ngun Doi. Awle, Pi Ngun Meni kan lawm e. Tunah chuan Kan pastor nupui Pi Lalthakimi kha thil pek hlan sak turin kan sawm ve leh ang. PH nupui lo chhuak sela. PH nupui hi Vice President te, Treasurer te, Finance Secretary te kum ruk lai lo ni tawh a ni. Pi K Lalrochami lo inring sela, a dawtah Pi B Hmangaihsangi. Pi K. Lalrochami hi President leh Vice President lo ni tawhin kum sawm hruaitu hna lo chelh tawh a ni. Pi B. Hmangaihsangi a dawtah Pi ZD Zodinpui kha lo inring nghal sela. PB Hmangaihsang hi Assistant Secretary leh Finance Secretary kum 12 lo chelh tawh a ni. PZD Zozinpui hi Vice President leh Treasurer kum thum lo ni tawh a ni. PC Vanlalchhungi A dawtah Pi Ti Vanlalhlupui lo inring sela. Pi Si Vanlalchhungi hi Secretary leh Assistant Secretary kumkua hruaitu hna lo chelh tawh a ni. Pi Ti Vanlalhlupui dawtah khan Pi Si Lalbiaknemi lo inring sela. Pi Ti Vanlalhlupui hi Treasurer hna kum riat lai lo thawk tawh a ni. Pi Si Lalbiaknemi dawtah khan Pi Si Lalsawithangi lo inring se. Pi Si Lalbiaknemi hi President leh Vice President kum nga lo chelh tawh a ni. Pi Si Lalsawithangi dawtah Pi Zelawmsangi lo inring se. Pi Si Lalsawithangi hi President, Vice President leh Secretary kum nga lo chelh tawh a ni. Pi Zelawmsangi a dawtah khan Pi Kengur Sangkhumi, Pi Zelawmsangi hi Finance Secretary kum hnih lo ni tawh a ni. Pi Kengur Sangkhumi hi Secretary leh Treasurer kum nga lo chelh tawh a ni. Awle khati zawng kha tun atan chuan kan duh tawk anga a dawt leh min koh leh hunah dang chu kan chhunzawm leh dawn nia. Tunah chuan thu tawi sawina hun kan hawng anga mi pathum tan kan hawng anga minute nga ang zel sawina hun kha ni ta ang silangin tunah i lo sawm ang aw thusawi tur nei te. Vawiinah hian Pathian khawngaihna vanga he hun ka lo hmang ve thei te hi mak ka tia ropui ka ti a. Tunah hianin kum 94 kal mek ka ni a. Pathian ina tun thlenga ka nunna a la zuah te hi lawmawm ka tia hneh. Pathian hnenah pawh lawmthu ka sawi a. Tin, hei BKHP Chanmari Golden Jubilee te hmang theia min la siam ve leh BKHP lama kan hotuten sawmna te min rawn pe ve a, tel ve ngei tura min duhna te pawh awm a, lawmawm ka ti em em a tah pawh chuan lawmthu ka sawi a. Tin, vawiinah hianin thil pakhat ka rilru awm ve thin reng sawi ka duh chu BKHP tan te, Kohhran pui tan te, CKP leh BMP leh KNP ho tan te pawh hetiang induhsakna leh chawimawina Pek kawngah hianin ngaihdan pakhat ka nei ve a, a hun laia mi kha chu mitthi tawh te pawh ni sala pek vek thain ka hria a, chu chu a changin ka sawi thin a, mahse vawiinah hian hun remchang tak BKHP te Headquarter lama kan hotu BKHP hotute pawh an awm a, TKP pawh in awm a, KMP hruaitute pawh in awm a, BMP hruaitute pawh in awm a, khatiang kha ka ngaihdan kha in hnenah ka han share ve duh a, ni danga tha in tih chuan inzawm ve thin atan hei sipai-ah te chuanin lama khuaisen lawmman hmuh hi chu an tam zawk nge ka hre ta lo a, an thih hnu hian an dawng zawk daih nghe nghe a nia. Chutiang bawk chuanin hetianga organisation emaw pawl in emaw Eng emaw insawimawina leh induhsakna pek hun hi chuanin mitthi tawh te pawh hi hmaih loh thain ka hria kei chuan. Tichuan an chhungte lawmte pawhin a rilru thar leh rawngbawlna te a lo nih phei chuanin tan lakna thar leh e ka pu chuan ka pi chuan E, ka nu chuan ka pa chuan chutiang khatiang a lo ni ve tawh a nih hi mawle tih te an hriat a, Pathian hnena lawmthu te pawh an sawi ve hun atan a tha hle in ka hria a, chu chu ka han sawi ve duh a nia ka lawm e. Upa Siro Thianga ka ni a, e, minute nga chauh ti sia, reilo nasa mai sia, Sawi hman lo ang tih ka hlau khawp mai a, ka sawi tum ang pawh a. Vawiinah hian kawng leh lamah chuan ka lung te leng deuh rem rem ve mai a, ti ve ngial ila i sawi khawm awm lai atanga awm ho lo awm ve tawh kha kan ni a. Hemi Kohhran a din hma pawh khan chuan hu Kohhran tih ah khan an lo tel ve tawh a. Hei Rev. Sivan Lawma te leh Upa Aineliana te hi vawiin nia a bul atanga dam chho chu kan ni mai awm e a tih te ka ngaihtuah a, a ni chinah khan pi thuamin sawi tawh bawk a, a lung a leng viau in ka hria, helai thlalak te han ka han hmuh phei chuanin i ka en ngam ang lo a ni, ka lung a leng tlat mai a, chutiang chuan ka rilru a awm a, i kan hruaitu hmasa ho kal ta te kha an thla a han hmuh phei chuan lung a leng tlat a ni. A khalam kha sawi tur ber phei chu ni chuang lo va, thu hma tan ka han sawi lawk a nih chu. Vawiinah hian i Jubilee, Jubilee thuchah sawi tur khal deuh mai ka nei a, nichinah khan kan hun ser hmangtu ti mai la, hei Sefa nu khanin Rawmbung 12 thu kha a rawn chhiar chhuak a rawn sawi tawh a, chutichuan unautu Pathian khawngaihna avang hian inthawina nung leh thianghlim leh Pathian lawmtlak ni turin in taksa chin hlan a ka ngen a chu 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 rawngbawlna awm reng a ni. In taksa chu inhlanah ka ngen a che u. Kan taksa hi Pathian hnenah Pathian rawngbawlna atana inhlan tur in min ngen a ni. Vawinia hian BKHP te motto in thuvawn chu Ka Lalpan ti tura min duh apiang chu tih ka tum a ni tih kha a ni a. Khatiang ang khan vawinia hian i kan kal a. Hei Jubilee an lo thleng ta a, Jubilee ah hian thil tam tak i enge leiba te an in ngaidam chur chur thin a, chutiang chuan lawmna ni a ni. Vawinia hian ka sawi ve duh chu i BKHP te hian eng bawiah emaw kan tangin ka hria. Tirhkoh Paula'n Bawi ni lo turin Krista chuan min chhuahtir tawh kha. Chuti chuan ding nghet ula, bawi nghawng kawlah chuan tang leh tawh suh u, ti a. BKHP te chauh pawh ni lo, Zoram Kristian te hi bawiah, eng bawiah emaw kan tang a ni. Vawiina ka sawi duh a tak chu i kan taksa tana tangkai lo. Kan taksa tana tangkai miah lo zuk leh hmuam ah hian a bik takin BKHP te zuk leh hmuam hi kan uarin ka hria. Mi tam takin keini Kohhran, Maranatha Kohhran ah phei chuan mi rethei awmkhawm kan nia. Amaherawhchu ka ngaihtuah thin a, nui sen su reng mai te, englai pawh a thial vut vut thei reng te ka hmuh hianin kan ri thei lo in ka hria. Thawhlawm thaw lam erawh chuan kan thawh tlem thei khawp mai kha kha a ni a. Chuvang chuanin Jakoba lehkha thawn bung li chang 70 kha kan chhiar chuan miin thil tha tih tur hre renga a tih si lo chuan a tan sual a ni. Ennawn leh ngat rawh u, chhiar rawh u. Thil tha tih tur hre reng sia tih lo chuan a tan sual a ni. Zuk leh hmuam hi kan tan a tha em? Tha lo tih kan hria. A tha lo tih kan hre reng kha. Kan ti tlat, kan tan sual a ni lawm ni? Vawinia hian Vawinia nu leh pa lo kal khawm zawng zawng te hian i ngaihtuah chiang u. Vawinia Jubilee kan hmanna atang hian heng ang zawng zawng te hi i ban ang u. A va khal vele, a va harsa dawn vele. Pu Thianga thusawi chu ka zawm lo mai ang. Inti dawn a nih chuan A maw chu nangmahni chunga tlang. Tukin zinga zing tawngtaina kan thu chhiarah khan Galatia bungruk chang ruk leh chang sarihah khan chang sarihah khan buin bumin awm suh u, Pathian zawng pum zia ni lo ve. Miin a tu apiang a at ang. Tisa mi tutu chuan tisa a mi a ta a at ang a, chhiatna a at ang. Amah chhiatna a thleng ang a ti. Tisa mi tutu chuan chhiatna a seng dawn a ni. Marawh chu thlarau a mi tutu chuan thlarau mi chatuan nunna a seng dawn a ni. Tukin zinga zing tawngtai kal te chuan kan hre vekin ka ring. Kha kha a ni a. Vawinia hian eng thil nge kan tuh thin? Kan chhungkua hian engtin nge kan awm? Vawinia kan khawlai boruaka ruihtheih thil a tam chuti khati kan tihna chhan hi kan inchhungkhurah hian kan inzirtir lo em a ni. Kan inchhungkhurah hian Kan zalen em a, khawlaiah chuan zalen lo chi rual kan ni lo. A dik em? Mahni pawhin ngawl vei ni reng si, faten thil an ti a, an tih dik lo va, engemaw an ruih deuh te phei chuan kan han hmuh engemaw ve khang lang nghal a. Nangmah kha ngawl vei i nih kha. Ngawl vei lo chu hrinchhuah tur i nei lo. Ngawl vei chuan ngawl vei bawk a hring chhuak mai. Chu chu a ni. Lenhling kungah tu man theipui an lo ngai lo. Grape kungah chutiang bawkin kan chi duh rah hi kan seng vek. Thil tisa mi duhtu chuan tisa mi chhiatna a seng mai dawn a ni. Vawiinliah hian kan taksa te thlarau thianghlim chenna in tur a ni a, tawngka hian Lalpa rawn kan bawl ang chuti khati tiin sawi sawi mah ila, keimahni hi kan invawn thianghlim si loh chuan kan nun khawvelah hian kan nun hi a thianghlim si loh chuan leh kan nun hian chitin ei thei zawng zawng a ei vek a, tih tur zawng zawng a tih vek chhung chuan Pathian thu a kan tla hlauh. Chu chawk chu ni, vawiin nia Jubilee kan hmanna atang hian i inngaihtuah chiang ang u. He Jubilee hian keimahniah hian rah tha chhuah hram rawh se tih hi ka duh em em a ni. Kan khawlai, kan khawlai boruak, kan khawtlang nun hrim hrim mai chhiatna kan lut ta vek Tunah chuan a bul atangin Kristian chhungkua beihpui nikuma kan thlak a, mahse tam tak chuanin engah mah kan ngai lo. Nichinah kan thusawitu a sawi tawh a, Kristian chhungkua maitam te tam takin engah mah kan ngai lo. Kristian chhungkua chu kan inti ve, Kristian chhungkua i ni lo ti lang chuan inti lang chuanin FIR thei luh tak kan duh mai thei ni. Mahsela, inti Kristian chhungkua ve rik ngawt hi a ni lo tih erawh chu ka sawi duh. Hei kuminah kan ti leh dawn. Hun a awm hlawl lo va, August thla leh July thla bawrah hian bial atangin Kristian chhungkua rawn tuihnih leh dawn a ni. Kristian chhungkua hapta kan hmang zo chiah a lehkhabu zantin inkhawma inchhiar chhiar kan awm em, kan tam em, engzat nge awm chiah chungte pawh chu inzawt mai ila. Keini chhung chu keini chhung chu chuti khati tih a tam viau ka ring. Kha kha ni. Chuvangin vawiin nia hian kan Kristian chhungkua atang hian kan intan tha ang, nu te in pawimawh lutuk. Nu te hian kan farhin hian min chhun a ni. Keimahni kan that loh chuan kan fate hi thil tha tih turin ti ti mai ila an tha dawn chuang lo. Chak ai nu fa inzirtir ang chauh kan nia, ka sawi ril tuk dawn. Engpawh ni sela. Vawiin nia Jubilee kan hmanna atang hian bawi ni lo turin Kristan min chhuah tir tawh. Eng bawiah mah i tang lovang u tih hi kei chu ka Jubilee thuchah a ni e, ka lawm e. Hei tunah chuan hruaitu chawimawina hun kha kan hmang leh ang a, tunah host te i lo sawm leh ang u. Tuna min kan thil pek min hlansak tur hian Pi Sap Sangi, Lawngtlai South Bial BKHP Secretary kan sawm e. Awle englo hei kan e momento hnungah khanin hei kan chara polythene hi dahna tur kha hrelo te kan awm takin kha kha i a khaina tur atana kan ruahman kha a ni e. Aw Si Lalrinmuani keimah ka ni a, e Assistant Secretary, Treasurer leh Finance Secretary kum riat a ka lo chelh ve tawh a ni. Chuan Pi Lalramkimi kha tuna damdawiin a awm mek kha a ni a, e ani hi Assistant Secretary leh Finance Secretary kum riat lo ni tawh a ni bawk a ni. A hei chu a nu khan laksak turah ka ngai a, aw keimah tan ka lo la phawt mai ang. Pi Lalzemawi Pi C Lalzemawi dawtah hian Pi V Lalzuimawi Pi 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 C Lalzemawi hi President, Vice President, Secretary leh Treasurer te lo ni tawhin kum riat hruaitu niin a lo chelh tawh a ni. Pi Pi V Lalzuimawi, Secretary, kum khat kan unit ah hian a awm rei lo em a, hei Marantha lamah a insawn a, kum khat Secretary ni hman a ni. Pi T Lalrinawmi, a dawtah Pi C Zothanpui lo inring se. Pi T Lalrinawmi hi Finance Secretary leh Assistant Secretary kum li niin a lo chelh tawh a ni. Pi C Zothanpui, PC Zothanpui dawtah hianin ih hei Aizawl lampang te, Lunglei lampang te an ni a, hei hi aiawh an lo intir a nih chuan an aiawh te khan an lo la ang a. PC Zothanpui hi Secretary kum khat lo ni tawh a ni. Pi Siamliani Lunglei a ni a, hei hi laksak tur a chah nem aw. Aw. Pi Pi Siamliani hi Finance Secretary kum khat lo ni tawh a ni. Pi Ramdinthari Pi Ramdinthari hi laksak tur kan awm em aw? Aw, Pick up Thuami pawh khi laksak dawn em? Pick up a ni Pi Lalsangzuali kha aw. Aw, Pi Ramdinthari leh Pick up Thuami Treasurer leh Assistant Secretary kum khat ve ve an lo ni tawh a ni. Pi Lalsangzuali hi laksak tur kan awm em aw? Aw, an awm lo nih chuan nakinah remchang kan la thawn mai ang a. Pi Kap Nguri Khawi ball tui pak kha. Aw, lak Laksak tur an awm lo ang ball tui pa pawh a lak mai lo ang. Aw Pi Kap Puri hi Finance Secretary kum khat lo ni tawh a ni. Awle Pi Sapi kan lawm e. Tunah chuan Senior Adviser te hnenah hlanna kan nei zui leh ang a. Thil pek min hlansak tu tur atan hian rawngbawltu Pi Zanguri, Treasurer MPKHP kan sawm e. Upa Doctor RT Hnialum. Upa Doctor RT Hnialum hi kum 60 BKHP-ah hian Senior Adviser lo ni tawh a ni. Upa PC Thanhinga a dawtah Upa Keng Mang Tuma lo inring sela, a bula thu te khan lo hrilh mai rawh. Upa PC Thanhinga hi kum khat Senior Adviser a lo ni tawh a ni. Upa Ke Mangtuma hi kum nga Senior Adviser a lo ni tawh a ni. Upa Ke Mangtuma dawtah hian Upa Si Rothianga lo inring se. A dawtah hian Upa Ze Rochunga. Upa Si Rothianga hi kum li Senior Adviser lo ni tawh a ni. Upa Zero chung hi kumkua Senior Adviser lo chelh tawh a ni. Upa H Lalnunsanga, a dawtah Upa N Zamura. Upa H Lalnunsanga hi kum hnih Senior Adviser lo ni tawh a ni. Upa N Zamura, Upa N Zamura dawtah hian Upa Rokhara lo inring se. Upa N Zamura hi kum kum sarih Senior Adviser lo ni tawh a ni. Upa Rokhara dawtah hian Upa V Ransanga a ni a. Upa Rokhara hi kum khat Senior Adviser lo ni tawh a ni. A aiawh lo kal anga Upa V Ransanga hi tunah damdawi inah awm a, vawiinah hian Gauhati lampang pan tur kha an ni a, an kal tawh em ka hre lo a. Chutiang chuan in ruahman mek an ni. Ani pawh vawiinah hian he hun te hi hman a chak ve em em a ni. Upa Viren Sanga hi kum li adviser lo ni tawh a ni. Upa H Thangtuma a awm lo in ka hria lak laksak tur kan e. Aw. Upa H Thangtuma hi kum hnih senior adviser lo ni tawh a ni a. A dawtah Upa Aineh Liana. Upa Aineliana hi kum khat Senior Adviser a lo ni tawh a ni. Upa Si Lalvura a dawtah Upa Hmangaihzau Bunghai. Upa Si Lalvura hi kum khat Senior Adviser a lo ni tawh a ni. Upa Hmangaihzau Bunghai hi Kum khat Senior Adviser lo ni tawh a ni. Awle tikha chuanin OB leh Senior Adviser te hnena kan chawimawina kan hlan tur chu kan lo zo ta a, kha kan hmu theuh a, kan thil pek te kan thil inhlan kha thil ropui leh man to tak kha a ni lo a ni tih kan hre theuh ang a, a man to leh a tha te chu thil tam tak kha kan hmu a, kan hre theuh a ni turu. Amaherawhchu nu ho te kan ni a, kan theih tawk kha a sang lutuk lo a ni. Amaherawhchu kan phak tawk, kan theih ang tawk a kan lo tih ve kha hlut taka in lo enkawl chhunzawm zel pawh kha kan duh a, kan beisei a ni. Tichuan tunah chuanin Pi Lalrinawmi khanin Pi Lalrinawmin hruaitu sawm bik te thil pek pek tur te kha a lo puang chhunzawm ang. Awle, kan Finance Secretary Pi Ramkimi dam lohna avangin hei ka rawn ding leh tawp mai ni tih kha min lo hriat sak dawn nia. I bia Mizoram BKHP atanga lo kal te kha i kan ngai pawimawh hle mai cheu a, thil tha tak mai pek cheu kan duh a, amaherawh chu kan sum neih ten a tlin lo va, i amaherawh chu kan neih kan theih ang tawk a tha ber kha i kan pe dawn cheu ni tih kha in lo hre dawn nia. Chuanin Khami sawm bik te atang khan tunah khan ka puang anga in lo kal mai dawn a nia. Pi Lalvobiki President MBKHP kha lo kal sela. Khami hlan tur kha PC Lalbiaknemi khan lo hlan teh se. Tikhan rawngbawltu Pi Zanguri, Treasurer, MBKHP kha lo kal leh sila, Pi Silalbiaknemi khan lo hlat leh phawt mai sela, MBKHP tanga lo kal ho kha chu. Chuan Pakhat Pu Lian Ropui Executive Secretary kha MBKHP kha khawiah nge awm? Ngaw rawng nghak law law ang aw. Awle, Pi Biaki kan lawm e. Tikhan Bial BKH Lawngtlai South Pastor Bial BKHP Office Bearer te kha lo inring ve leh sela, khami lawmah min hlansak tur khian Ka nu rem kawng chu ka hming ta a ni ko tawh maw? A nih chuan tunge niang aw? Aw, Pi Hrangbuang hi kha lo kal sela i BIBKHP office bearer te i lawmman hi min lo hlan sak ve zel tha awm e. Ka hria. PC Lalsawithangi President bial bik hi President kha lo kal sila. A dawhah Vice President PK ni tha i kha lo kal leh sila. Secretary Pi Sapsangi. Assistant Secretary Ruth Lalrampui kha awm loh chuan U Sapi khan a laksak mai dawn mi niang. Treasurer PK Ngursangkhumi. Finance Secretary Pi V Lalzuimawi, Lawngtlai Executive Secretary Rev. Doctor Lalthlamuana te khan awm em aw? An haw tawh mi? E, engtin nge kan aw u hrang i A zawh aw. Aw nga rawh che. Aw. Aw. E. U Hrangi kha kal daih tawh. Aw lo pe leh law law rawh. Aw yes chuan. Aw aw U Hrangi kan lawm e. Chuan tikhan Lawngtlai South bialtu Pastor te nupa KLL Dosanga leh PLL Thakimi te kha lawmman kan hlan ve leng a, min hlan saktu tur atana Pi Paromi kha kan sawm teh ang. Upa lampang deuh zel kan hrut teh ang. Aw. Reverend KLL Dosanga kha lo kal sela. An nu Pi Lalthakimi kha lo kal ve leh sela. Aw, kan lawm e, Pi Paromi. Aw, kha zawng kha kan hun hman thei a ni e, ka lawm e. Tunah chuan hei hun tawp lam kan lo hnaih tawh ang a. Aw, Pathian fak leh chawimawi nan i Kristian hlamu hlabu number 500 53na Aw Lalpa i malsawmna hlu kan engkim chunga a lang tih hi Pathian chawimawi nan kan sa ang a, chumi kan sak zawh chuan i Upa zero chunga kan Senior Adviser in malsawm tawngtaina in Min ṭin anga kan hun kan ti tawp tawh dawn nia. BCM Chanmari BKHP te min hruai a, Golden Jubilee hial min hman tirtu Lalpa kan Pathian chu chawimawiin awm rawh se. Keini BKHP hote hian zui tlak i nih zia hi kan hriat a kan zui che a. Belh tlak i nih hi kan hriat a, kan belh tlat theihna tur chein tilsa leh thlarauah nangmah malsawmna tam tak dawng a, rinawm taka he khawvelah hian i rawngbâwl hna kan chhunzawm zel theihna turin Pa leh Fapa leh Thlarau Thianghlim awmpuina leh kaihruaina duhawm tak chu in zan hnenah hian lo awm zel rawh se. Amen.